What is up, YouTube? Let's go. Karen det leta. Kum. Nikuma chang. Tun kum theng. Kalarea. Chuan. I'm back. Chun tuna hian. Aizola nin luo ma. Here chawin hai. Hetian. So la ya bek te so. Kata ni lawa. Chuan. Etige boa. Etige ngoyom. Kan kola maka hoa. Christmas te ka mga. Chuan chumin hua. Aizola kron phele ta. Chuan. Ti chuan. Mia ka thiam la. Kathum vel chu. Gym. Ka chol san ni. Ti chuan gym ka chol san chung chuan. Ege intimate he. Gym ka chol san chung chuan. Ka du ka ya. Ka thian te hau ne. Mom ta ken kan hosani. Ti chuan atinge gym chol san. Tinge kan lo. Ti chuan pakat na chuan exam kan ya. Exam ka concentrate ma sa nga ya. Leha ka zira nga ni. Chuan leha ka zira gym ka kalawa. Exam ka pe ya. Semester exam pathian zara thatakin ka ti thaya. Chuan chu ka gym ka lo chhanai. Chuan kathum chung chuan in item engzan ngei los tiam le thaya. Kathum chung chuan ka te ya. Ama khanin ka chol san ma khanin December ai waiting hun bera khan 80 ka tlinga kilogram somriat ka tlinga ni chu. Chuan tu na chuan ke somsari le paru. Perita chuan thau ka ne ya tam tak. Ania. Chuan ti shol ka nei to lawa. Kan ne ya. Tiam chi ka nei to ni. Ka los phải khóc mày. Thum chung in cái downgrade man khóc mày. Tie thum chung mà chuan. Aga chu pass ania. Pass chu soi lo tur ania. Pass chuan kan tun na. Hong anei tur. Ani lo ani. Chu wang chuan pass ania. Kan lo tu to thai ni. Kan lo tu to a kai po. Chuan thau le do nai. Chuan tu na hian thum chu liam ta February ania. February a chuan gym kar ma sa cha ha kal chana. Chuan karon le ke do na ni. Chuan in ijum mom nai sona mi no ka sona ni. So da din thar chang han 5 kun gym a kala. Chuan now te pathum ka shuai tel boka. Ni pathum nen an phur khop maya motivation bing ka sia ke potan thar la turang tho ania. Chuan ti vel chu kan shi. Chuan iwa mel cheve the way te mai the ka meli ka pin ti tanga chang alo mjima plus skin care thum chu nga khoi lo to pa ti la January vela chu nga ti thoin ka sia ma se concentrate on chu. Chuan ka mai po breakout ang nom thar le a ka mai ni prawn skin ania in share le kang in ti chuan bol nan nu acne scars po tom khop ma ya. Ni se chawang chuan ba dang lo ve ni chuan ka ti mel che thup na han manang tawin filter mang ve ni pa lo point be the ma se ro de ho lan chuan ka channel hi family friendly te ka ti du se no pang hoi min lau ka ringa chuan filter te ka ma chuan skin care po tun la chang ka ti don ani. Chuan engei thilin noi kha engei mai mi kha ti le mi the. Chuan tuna mai a noi ju volcanic ti ve lampang engei mani. Tlang kang atang siam ani om tak kha ka noi a engei ni pe ro se lo na win sa je sai mang ro ti ve mang ta chan chu ka nau chuan til se zo kong chu ka te chuan hetia ka mai ka noi hianin ka por so ha atify chu poi mo san ni chuan in breakout thar te om thui na chu wang chuan tu mi laga invent na tu ta chuan
nia poros ti fai hi ngai a om je chuanin ke ni po kan chungril ber tang ti fai kan ngai thina mi sul an nia awa tuai ve mai ke ga diang skin care shit te ti ta ni chuan ek ni mai boli tuai a che thok lawa ke mang pa tururu tuk savom se to a po a thok ve thori chuan mai hi ken ko lo chuanin no pang hlau kha ni char char na kina thlin chu no pang hlau kha ni tu to lawa no sen ta cha chan the ni tu to lawa chuan mai po an ko chau ga du nga chuan tu min wa le thala om tu ra den ke ga mai in ko langa breakout thari chu mi tuk to lawa chuan ka impact tur chu hemi acne scars haute hyperpigmentation dei ti re ka tum do nei chuan mai bol wang a thil tom jin em pa chu mai a phiro so dieng ka dieng dam doi ka mang ro ti hin chena hey ti za tha ti ni ka ti ve chau a tu ba ka dermatologist ka thaga bit Dr. Nancy Samvara ha ta han thaga chuan besina ka nei to lo no besina beisei bo beisea na trai chu beisei ta thar kha ka micron nei vel le wa chuan consultation te an nei ta min no chu ka mai bol kha breakout lem te ngai ya clear photira chu min no chuan in hei chu kina ka ti kha ting treatment don do don nei don ni micron ni ding wa ti khan ta chu chuan en kol potanga chuan ka man thina tlang pu chu ni cinnamide tranexamic alpha arbutin toner hi pakhat mang boka vitamin C ka mang boka chuan mai bol topic kha chu da tha tai la fitness lam pang ro an lut le chole don tai la ka intersect lai po in nan pe chuan ka mai khoi la chu dan pe tur ni wei za tia soi to ta chu min nuwa chuan tum dan chuan tum thlan ni lo lo om tura hian lean muscle ka in pal ka nga I clean bulking ke ji som get panga chu 90 clean bulk chuan har mai thaya na se tunga thei chuang bidangen thei lo chuan ke ma bak thei tur nam lo ni chuan ke som get panga ta kan push chonga 75 76 ish chang chuan chu min nuwa chuan mini kat ka nei nga yangal chu ko tum da nia ti chuan in ka vlog video ta gym video te po omjel tur ngai thela hemi kan ti tel zo bo Mexico vibe effect Mexico lighting no chi wa thinam gen zuel chum shim ngai Mexico lighting he ti hian om chin la Mexico ramon non chu namon eng arom eng pup zo sekwa thon chuan ka zonga hemi atan lo ni chi se chuan dak tu wa hian in ka chen hu te dan hing te denga te ngan workout dona chuta va ko na chuan in ka chen thar te po chu an local don thawa ya om je chu kg1 zero lai le po ba pasto in l theyang vel doni munam bio let's go Ibarro che di show quindi che so
Du är ändå givet struggling bra. Har du nästan så? Du är en väldigt dålig. Jag ser. Sätt för att jag chill då va. Det means sätt ni. Inga di bara då. Diskutera. Då sätt för att det då. Esta gente, ¿dónde?